Episode masalam kan han clear red chuan Ningchangan inner demon tribulation kha ti luina mangin ahonga chu thila ti awang chuanin thunder tribulation chu ranin activate ani kha chu chuan chau state pumpui adeng chatum ti chu kan lo clear ho to episode thar kan pakai ma hianin enge masoi zoi du kanaya chu hei over the divine realm hi a season 2 hi alo om lowa chunzom ka du lo ti na lam nirovin chunzom chu du view maila alo om ri tlat lo wangin crab ribbon nge heta crab ribbon ka ti chu season 1 kan lo khoi to ta khani in divine manifestation tu na chuak thar hi ti khani crab ribbon season 2 hi chunzom melena langa ma sen lo hret thiam lo wang te po ni thaya over the divine realm season 2 hi alo om lo wangin divine manifestation kha hindu zok chuan involved le theu don nia episode 13 ran tan na chuan chu thunder tribulation chuanin chau state chu aron deng do don na chuta Ningchang chuan ama nun na ngei po thap huamin ama chuanin ama thil ti sul ngat chu avadang tuma ma se lu je chuan tilo tur chuanin han auve bok ma se chu po chu angai thadu to lo ning zeuling kha thatakin min lo enkol sak don nia ti in acha anu dewa chuan thunder po chuanin rondeng ve ta popin chu ai en yang power mang chuanin a han dang ve ta rama chuta thunder ve khan na chu tur chuak thain leilama chuan aron tlata pop mai chuta lu je po chuanin loboi som ve ngalin lu je chuan keiman kan tienge ti in chu thunder tribulation chu ti chetumin a han attack vaka aslas mang chuanin han attack ve bok ma se chu chuan alo absorb vek zok sia chuta Ningchang an hena chuanin engma omzia nei lo ni hi ti in a chuk velia Ningchang po chuan e attack na zong kha chu alo absorb veka engman an ti che thei don lo he thunder tribulation hi ve ma tan big liu waron kalani ti in a thai na zong chu som khomin a han chho le ning zeuling omna chuan kala lovoi som tur chuanin a cha le ta a chuta ama chuanin chu thunder tribulation chu avoi ni na tan ava phachon le don ta chuta le a yen yang por zong chu han som khomin a han thlok le del a chu Zhoa Xiangeri po chuanin ral khata tangin alo ve renga ama hi ni mo ti hin aphun ve sapa Ningchang po chuanin hei thil hi keima chau chuangat ania keiman ka chingfel don ni heaven and earth rule ka bo chet na ra chu keiman ka hne ngei don ni ti in a han tang ta rama ma se ama ataksa lo om to na chu aron chuak le tatlat mai chu episode na salama kan lo mu to khani in chuta tek po chuanin rondeng ve le ngalin ngoilanga po chuan an lo boi char khop maya lu je chuan ning zeuling chu alo hum ve thei rama ma se chu tek por chu achak em wang chuanin aveng him thei ta big lo ma se a hun taka chuan Zhoa Xiangeri chuan aron chan man rama chuta Zhoa Xiangeri chuanin ning zeuling chu tha tum ta mai ma se lu je chuan fox demon ani to lo kha fox demon kha chu ama an sil man to lom ti in alo chan ve ngala ma se Zhoa Xiangeri chuan tha chu tum ta thawa ka senior min chan sakro ti in akhonga ina chu adila alu chu ataw ta ngak mai chu thulu je le Zhoa Xiangeri nan riat chuan mak an ti ve khop maya Zhoa Xiangeri po chuanin iwan nei hle mai senior thatak anun na po itana lan huam inaya ti in Ningchang po chu ron lang vele in chu thunder tribulation in aron den na wang chuan alo chaw to em chuta ama thau pani chu an ron lang vele tatlat mai chu sol pani tenen chuan an hanin bia chu a sol pakhat zok chuan ron pan na in aning changa thau pakhat zok po chuanin nangma hin tero ning zeuling senior chu ti in alo zota chu pa zok po chuanin o ni e Ningchang jiwa kani ti te chuan an hanin biluama chuta le pakhat zok chuanin ke po hi inun masa ami thau kani Ningchang jiwa thau ti le thu om zia hril fia chu arwala ama a book tempala junior ani la chu ron langin senior pasari anaya chunga senior te hena chuan a inzir chuta a inzir thazo mo ti chuanin an grandmaster chuanin a thatta dei khani in chu thilawang chuanin chu ama masa jok chuanin an grandmaster chu zong tur chuanin atia
achan po an grandmaster chu spirit salo chuta pakhat zok po chuanin kha zana kathi che khanin nangma zok isura chumin hu chuanin thunder tribulation in arun den le na tur avoi thumna che chu asol pahni chuanin andan saka anhu dewa chuan ama po chu leilama arun tlathale ta chutia atlak thak rul che chuan Zhoa Xiangeri chuan vapomin That was the end. I wanna. My future was destroyed by you. anuwa chuan Ningchang chu khuma alo mureng to abula chuan Zhoa Xiangeri po chu omvein chuta atong vai chuanin Zhoa Xiangeri ti in apot nai thuta chu Zhoa Xiangeri chuanin kapingin min kaungamamu ti in chu thu Ningchangan a hriat rul che chuanin aron har chop ngala Zhoa Xiangeri hena chuan anun na chan him saka wangte chuan lom thu hrila chuta siawlingi thuwa chuan an han pakai le ama taksa hianin demon seed oma chu wang chuanin demonic power po hi ama hian om tel ti te chuanin an han soi kol luama chuta Zhoa Xiangeri po chuanin nangte chu Zhoa state pumpui chan him tuinia Zhoa state hero in ringot alom ti te chuan chuta engei du ti in azota Ningchang po chuanin engma du ran pa nei lo thu chuan lo changin Ningziolingi khonge om ti in azota lujia je pula ti in alo chang ngala chuta po chuanin Zhoa Xiangeri chuanin engei du rangkachak nge sliver nge ti te chuan an zot lia soiro engpo ni mai ti in asoi chia chuanin Ningchang po chuan nangma ti in alo chang ta dei mai alo sa hle maya ma se chu athil soilak lo to engpo alo ti na wang chuan vapan nain abula chuanin nangte chuan junior kiu te mai dom tak inei sia ti in Zhoa Xiangeri chuan hanzut kol velin chuta kadu tak tak hleinem ti le nangte chu kanei du re re hleinem che pasal hual kanei dei to lom ti le kal chu arwala chutia akal don lai tak chuan Ningziolingi chu ron tlan du thuain Ningziolingi chuan Ningchang chu vapom chatin kema wangin ithite pa tipal o ti te chuan ngaidam chu adila atrap le tamaya chuta hanin pom nget sawin chutian omlai chu Zhoa Xiangeri po chuan hu nu mativak lo niang akal son tadeya Ningchang chuan lujia jeile ti in alo zota ani chu ron kalpei lo ti in alo chang hal mai chuta le Zhoa Xiangeri kumsom paruk birthday lom na tur chu investigation chu andonga lujia je po chuan dongin chu investigation chu Zhoa Xingsong po chuan lo dong vein ma se lo ma hnekin athin ur ta zo ka mati mai tur achan po Zhoa state ti chet tumin wrong state le jin state te tho pui tu ani wangani chuta le Zhoa Xiangeri birthday ni chu ran thleng ve le ta Zhoa Xingsong chuan ai lo tok main alo muaka chuta chuan Zhoa Xiangeri chuan thu han soin jin state le wrong state te chuan kan Zhoa state hi ti chiat an du ti chu kan ra theu oma ti in chuta Zhoa Xingsong a hlau thong lutuk chuanin min ngaidam ro ti chuan re chul to maya lelama la songse chuan alo report ve meka Zhoa Xiangeri po chuanin chung wrong state le jin state te assassin zong chu an tha vek to thu chu lo hrilin fox demon po chu Ningchang le lujia je te puina mangi a hne to thu chu asoya chu thu zeuling in a hriat chuan a hmingalang tel ve lo wang chuan alo lom te chiam lova chuti lai chuan Zhoa Xiangeri chuan soizomin a pasal hual nia hriat chu ris in Ningchang chu a kok taran mai chuta Zhoa Xiangeri chuan a pasal hual chu Ningchang ani thu chu a puang taru amai Ningchang chuan ama ni lo tur thu te chuan lo phavein ma se Zhoa Xiangeri chuan angai thla to tatlat lo mai chuta kanu chuanin thupoi mo tak pahni hi min hut chia apakhat na chuan eng angpon rom han na thama se khuarel chu angai tho ani ti hi tia a soirol chia chuan Ningchang chuan adang le ti in alo soya
mi hring power kan nei phot chuan kan destiny chu kan ti hlawh tling thei ani ti in chuta Ningchang chuan ama ani lo tur thu chu han soi velein ama chuan chuakin chu mer contract chu en chin adila chuta Zhoa Xiangeri chuan phal ni om tak chuanin awa chuk thlaveya ma se en kher hi angai na chan ka hrelo ti le let le dei me chu rola ma se Ningchangan khang ting contract kha kanau ban line ka dong ve to sin tia an sei che chuan chu aris mai chu thudika alo chang tatlat mai Zhoa Xiangeri po chuan ngatinge kanuin nang ber kher hi ka pasal hualatan athan che ti te chuan an zot kol luama eni special big na em ti te chuan chuta Ningchang po chuanin chu anin hualna chu kan sela du thu chu apung ve taru mai chuta le Zhoa Xiangeri chuanin kanuin athan che chuan enge I that big na em han fiela ti in sul chu a chau taru mai kadam chiang chi lawa ati ta ka chuan kumnga chungin ngak tur chunin anin tita ma se Ningchangan kumnga chu atamma ma lo mo tin kum thuma chuan an son le tadaya chuti lai chuan chilinga chu ron tlan rutin vermilion bar chuanin abai thu chu ron au pui chiam maya chu thu an han hret chuan lujia je chu rang tak chuanin a thok chuak ngala vermilion bird nen chuan an hanin bai ta chiama chuta vermilion bird chuanin Zhoa Xiangeri inu thi nun kha imperial syria kan ipiruk reng thain ringam ni ti te chuan ron chuak ro tin a au ta vak maya chu thu Zhoa Xiangeri na hriat chuan thinrim taka chua chu atuma ma se Ningchangan lodangin engtin ngemi dan ngam zo ka ti in a thinrim to hle maya ma se tun hun hi ama beina tan hun poi mo berala ni lo ti in achan chu he vermilion bird hi fox demon in alo thunin vele tlai chu wang chuan in demon sit omna hi atum big arin om ti in ziawling chu ven an rilruk te zoka chuta le chilia chuan ning ziawling chu akapa Ningchang po chuan wachan man ramin ma se ning ziawling chu vermilion bird hi sen chuan in aper fu tatlat mai chilia line in chaklo ti in ama chu athita deya chuta ning ziawling taksa chunga om demon sit chu kai harin om le ta fox demon a chuan aron in transform le ta a